Zo vek dawn i aw kan vain aw. A hmangaihna a lo ni tih kan sang. Bena aw a hmangaihna a lo ni. Ka Lalpa min hruai a ti, Puipa hril seng dawn lo. Ka zai leh ka pan phar te zawng pawh hian a ngai an hril seng lo. Min hmangaihna chhiar dawn ila, Hring hian a hril vak lo. Zawng ka nen hian hmangaihna a A malsawm ka chhiar seng lo. Ka mamawh chitin min pe. Lamtuang zim leh thim ka zawh lai pawh hmangaih panin min kai thin. Min hmangaihna chhiar dawn ila zun hian ka nun leh ka ngaihzawm te hian hmangaihna a lo ni. Ka pa ka en zel ang, boral hian a tlawm zel a. Ka ring leh ka beisei te ai san, min la chawi sang zel dawn si. Min hmangaihna chhiar dawn ila, Hring hian a hril phak lo. Ka nun leh ka ngaihzawng te nen hian a hmangaihna a lo ni. Chhangchhiat theih ve. Ka off lo mi. Conference la bu number 14 na sa ho le ngo. Nun tui hau le beidawng changin Thalera chawlhna ka zawng thin a Tui hal rehna ka phu si lo A tawpa Lalpa hnena kir leh thin Min hruai thin thiang dup hmunah te Lalpa chu ka kawng hruaitu a ni. Mei ang leh chhum dingin min hruai thin. Harsatna karah lawmna min pe thin. Ipui hlauhawm Ding leh suan te, hrehawm na tawh chang te awm mah se, chung lam thlir la hlau suh ang che. Chutah Lalpa hmel mawi chu a lo lang thin. Min hruai thin, ṭiau duh hmunah te. Lalpa chu ka kawng hruaitu a ni. Mei al leh chhum dingin min hruai thin. Harsatna karah lawmna min pe thin. Awrhna a ni ringtu nun hi. I kawnga cho chang te awm mahse, aw nghak hram la. I lungai a hnek te ta thu ngai a. Min hruai thin tiau du phuna te. Lalpa chu ka kawng hruai tu a ni. Mei al leh chhum dingin min hruai thin. Harsatna karah lawmna min pe thin. Tana hun tuan. Conference bu number 13 na min hruai zel rawh ti kan saleng e aw tan hma. A nun zawng leh eng dang ai pawn ka duh che aw ropui ber. Ka zin kawng lei hmun khawhar a chhandam tu min hruai zel rawh. Min kai la, min hruai rawh. Min kai la, min hruai rawh. Ka zinna lei hmun khawhar a chhandam tu min hruai zel rawh. Ei ropui ngan awm sak na te ka dil lawng hming than na te mualpho na tawrhna pawh ni se ka dil zawk i kianga le min kai la min hruai rawh min kai la min hruai rawh ka zinna lei hmun khawhar a chhandam tu min hruai zel rawh i a hlim bawr ka zawh laiin min kai la tui fawn kara in van ram awt khel khen huna chhandam tu min hruai ang che min kai la min hruai rawh min kai la min hruai rawh ka zinna lei hmun thaw har a chhandam tu min hruai zel rawh. Kan tan dawn nge? Kan la zai leh hrih dawn sarih leh chanve thu ri tawh a. Ei tih dan dan ni mai e. Engzah nge awm tawh le? Thum ruk. Kan tan mai dawn mi? Nia. Ole ole ole. Aw zaninah hei inkhawmna hun tha tak mai kan nei leh thei a. A lawmawm hle mai a hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 46na Pathian chu kan hin humhimna leh kan chakna mang an laia tanpui var ta hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlangte hi tuifinriat chhung daihah insawn mah sela kan hlau lovang. A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela a phone nasat avangin tlangte hi nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lovang le. Chute 24 chang 25 midang midang ngaihdan pawisak luat a hlauhawm a, Lalpa inhah erawh chu a him tih thleng ni se kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Tunah chuan kan ṭantu tlangvawn Lalrawngbawla lo sawm ang. John hi a mem aw. John hi awm em aw? John awm ka hmu miah lo. Awm lo nang a. Amah a remchang lo te pawh a ni maithei a ni. Chuan Pathian hmaah kunin lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiinah te kan hnathawhna kawng hrang hrangah min veng a, zan inah te Lalpa Kristian thalai pawl te i biak buk thianghlimah inkhawmna hun te nei thei lo mai la, nangin Lalpa remchang dang te thil tha dang te hmangin nangmah biak hona hun tha tak min siam sak avangin hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei min hmuh leh min hriat angin Lalpa na hri hri avangin kan nunphung te a buai a, Lalpa heng zawng zawng hi Lalpa i hre vek a, heng te hi Lalpa nangman i lo sawi tawh angin hmun hnuhnunga thil lo thleng tur a nih zia te nang min hriat nawn tir leh la, keimahni nun te pawh insiam tha a, i hnen lam pan hun tawh tak zet a ni tih te min hriat nawn tir leh la, he hri avanga buai mang ang lungngai zawng zawng te tan kan lo dil a, nangin awmpui la i thlamuan kan duh a, tin a thawktute zawng zawng pawh nangin awmpui la ti chak la, tin Lalpa veng chhungah te pawh khawhar lu sawn te an awm a ni a, nangin awmpui la thlamuan tlat la an tan ka rawn len sak a ni e, zan inah i thuchah kan ngaihthlak tur te nangin kan thinlungah dawnsan dan te min zirtir la, thuchah sawitu tur pawh mama pawh nangin awmpui tlat ang che. Zan in kan hun hman tur zawng zawng i kut a hlan chungin heng hi Fapa Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Amen. Tunah kan thuchah sawitu tur Pu Si Malsawm Dawngliana i lo sawm ang u. Awle, hei zaninah Kristian thalai pawl ten Pathian khawngaihna changin inkhawmna hun tha tak kan nei leh thei a, a lawmawm hle a ni. Hmasain Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung 12 changkhat thu hi. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu inrawngbawlna awm reng a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian mah kunin a tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, nangin zanina inkhawmna hun tha min pe a. Kan lawm em em a i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Zaninah hian Lalpa i thuchah an puang chhuak dawn a ni a. Nangin a sawitu leh ngaithatu te thlarau hmun khatin min pawl la. I thu kan sawi atang teh a, hlawkpuina kawng khat tala kan neih theuh theihna turin nangin mal min sawmsak ang che. Chung chu Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Rom lehkhathawn hi Tirhkoh Paula'n AD 45 leh 60 inkara AD 58 bawr vela a ziah nia rin tlan ber a ni a, he lehkhathawn thupui ber chu chhandamna thu a ni. Rom bung 12 hmalam zawng kha Pathian leh mihring inkar chanchin sawina lam a ni deuh ber a. Bung 12 ah hian Pathian khawngaihna avanga chhandamna changtute awm dan tur lam min kawhhmuh thung a ni. Tirhkoh Paula hian Pathian khawngaihna changa thiam chantira awm ta ringtute chu thuthlung hlui inthawi dan ang ni tawh lovin Pathian khawngaihna an dawn tawh avang chuan an taksa ngei chu Pathian thu thua an pek phal chu an tih tur a lo ni ve ta a ti a ni. Kan taksa hi Pathian thu thua awm phal tura koh kan lo ni ta a. An taksa a Pathian thu neih phaltute chu inthawina nung, thianghlim leh lawm tlak a rawngbawltu an ni e min ti a. Kan taksa hi keimahni tan ni tawh loin Pathian tana serh hrang tur angin kan lo ni ta a nih chu. Kan taksa hi Pathian tana lawm tlak a siam tur tihna a ni lo a, Pathian tana kan phalna chu Pathian lawm tlak a nihna tak chu a ni zawk a ni. Pathian rawng kan bawlna tur chu kan taksa Pathian thua awm tir phal hi a ni a, kan rawngbawlna awm reng a min beisei hi ringtu apiang te tih theih a ni. Inthawina nung ni tura kan taksa kan hlanna hi chhandamna atan a ni lo va, chhandam fa kan ni tawh avang zawka chhandamtu rawng kan bawlna awm reng a ni. Zaninah hian kan rawngbawlna awm reng heti hian han ngaihtuah zui ta ila. Pakhatnaah chuan KTP activity-ah kan hriat theuh angin hri leng avangin KTP activity eng vak mah kan ti thei lo va, a khawhar thlak a. Chutih rual chuan kan hruaitu ten ruahmanna a han siam a, Zoom hmanga online inkhawm heng an buatsaih thin a. Heng kan activity neih theih chhun hi KTP member te hian kan hlut tawk lo nge nih tel hi kan tam lo thin khawp mai a, hei zaninah pawh hian engzat nge tel ka hre thei chiah lo a. Zoom hmanga inkhawm hi inkhawm pangai anga muk leh hlawk thlak loh deuh anga kan lo ngai a nih pawn kan hun tawngin a zir lo a, kan ngaihhlut hram hram a ngai a, kan rawngbawlna awm reng a ni tih kan hriat a pawimawh hle a ni. A bik takin group hruaitute chin phei chu thahnem ngai turin kan insawm leh a, kan internet neih dan ten a zir ngang lo va, kan inkhawm ve thei lo a nih chuan thu kan ta se. Amaherawhchu kan hun tam zawk hei social media te kan hmang nasa a, chuvangin kar khata darkar khat vel KTP inkhawmna hun hman a hun han inpek te pawh kha tum chho hram hram ta ila a tha awm e. A dawt leh ah chuan kuminah member tam zawkin Bible kan chhiar chhuah theih nan kan hruaituten kar tin chhiar tur Bible chang a rawn siam thin a, a lawmawm hle a ni. Member a tam thei ang berin chhiar chhuah pawh tum ila a tha awm e. Lockdown lai te a nia, thil dang em em tih theih a ni lo bawk a, a la chhiar lo tan pawh kan chhiar lai mek um phakna hman a la awm a, hei tunah hian Jopa tungkar chhoah hian Jopa an chhiar zawnga Sam Sam ziakah te khan lut chho dawn a, kan la chhiar thui lutuk lo a ni. Chuvangin a la chhiar lo te pawh khan tun atang hian Chhiar tan pawh ni ila rei lo te ah kan um phak thei dawn a, chuvangin a la chhiar lo te pawhin chhiar zel turin kan inchah thar leh bawk a ni. Psalm 119 chang chang 500 ah khan i thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni a tih ang khan Pathian thu hi kan kawng min kawh hmuhtu kan khawn var a ni a, chuvangin keini Kristian thalai pawl te chuan kan chhiar a, kan kawng zawh tur min kawh hmuhtu tur a ni tih kan hriat kha a tha hle awm e. Hei a pahnihnaah chuan kan thurin zir chian kan ti ve ngawt a, hei thenkhat chuan tunlaiah hian thurin te hi hriat hriat chian vak a ngai hleinem, zir chian chian a ngai hleinem, Bible ah a awm vek alawm ti kan ti mai mai a, a pawimawh zia kan hrawt kan hriat tawk loh vang mai mai a ni. Thurin te hi nei lo ta ila mi tam tak hi chu zirtirna dik loin a a len bo mai mai tur hi kan tam khawp ang. Hei pawl chhuak kan tih te ho pawh hi Pathian thu khawimaw lai an lak vawng bik an neih avanga kohhran tih dan phung leh kal dan phung kham khawp lo a, mahni hmuh dan leh pawm dan dik leh tha ber a ngai a inla hrang ta kha an ni deuh vek a ni. Chuvangin kan thurin hi a pawimawh a, Kohhran hote Pathian thu pawm dana min phuar khawmtu a ni a, kan thurin kan hriat chian hi a pawimawh em em a ni. Reverend Liangkhaia khan heti hian a sawi a, Bible thu hi a tla darh nuai a, hmun hran hranah a awm rem rum mai a, ngun tak leh fimkhur taka phuah khawm a, a zirtirna laipui kheh chhuah a ngai a, mipui nawlpui hriat thiam tura dah chhuah thiam a pawimawh thin a lo ti a, a dik hle a ni. Chutianga thu pawimawh hrang hrang, sual thu te, tlukna thiam chantirna thu te, thianghlimna thu te leh a dang tam tak te leh sual lo ka lehna tur thu zawng zawng te pawh kan thurin puan chhuah hian dah a ni a, chu chu kan hriat kha a pawimawh a, a bik takin keini ang theology zir chiah lem lo tan phei chuan zirtirna dik lo leh him lo laka kan pen bo loh nan a tangkaiin a pawimawh em em a ni. Tunlaiah zirtirna him lo, Bible leh kan thurin nena en rem theih miah loh zirtirna hrang hrang a rawn chhuak hnem ta hle mai a, heng zirtirna te hi engtin nge kan lo hmawchhawn ang tih hi a pawimawh lai tak chu a ni ta a ni. A sawi thiam thiam te, a sawi awi awm thiam apiang te hi kan lo lem duak duak tur a ni lo a. Beroia khua mite ang khan kan thurin leh Bible hmangin khang an thusawi te kha kan lo kan lo teh ve tur a ni a. Kan thurin leh kan thurin pakhatna chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar te hi Pathian thu a ni a, hei chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni, a ti a. KTP member te kan inchah duh chu zirtirna dik lo laka kan him zel theih nan kan thurin te hi hre chiangin zir chiang ila, kan thurin bakah kan thurin lakna hnar heng Westminster Confession kan tih te, Wales thurin kan tih ah te hian Bible pawm dan tlangpui chu chiang takin a inziak a, KTP member te hian chungte chu kan chhiar a, hriat kan tum a, kan vawn a, midangte kan zirtir tum pawh chu midangte pawh zirtir thei tur pawhin bel ila, hria ila, chu chu kan rawngbawlna awm reng pawh a ni ang tih kha zaninah hian kan sawi duh bawk a ni. A dawt leh ah chuan ai ka sawi rei tawh lo ang, ka sawi viau tawh em ka hre lo a, a la rei lo viau mai thei bawk a. Hei kan hriat theuh angin Covid second wave zet chuan nunphung a ti khaih lakin min nuai na hle mai a, kan beisei loh lam atangin hri kai chu chumi khami chuan hria kai tih a ni chho zut mai a, a mang an thlak hle a, thenkhat phei chu chhungkua kua kha han kai ta te an awm chho nuk a, min ti buai em em mai a ni. Kan hruaitute zingah leh member te atang pawhin hei hri kai kan han awm ve ta neuh neuh a, amaherawhchu Pathian khawngaihna zarah dam takin enkawlna hmun atangin an chhuak ve leh zel mai a, a lawmawm hle a ni. He hri hi a la kai ve lo te pawh hian kan la kai ve lo ang tih pawh sawi theih loh khawpin a inkai darh a awlsam a, inkai chhawn a awlsam a ni. A mang an thlak a, thla a ti bar a ni. Sorkar leh task force te, medical lam panga thawktu te leh kan kan police te an hah phah em em a, a chang phei chuan tleivar phah chang te pawh an nei thin a ni. Tin, eizawnna a ti buai a, nitina ei chawp dap tan phei chuan inhlawhna te a lo mumal lo va, a mang an thlak em em a, thaw hi a ipik ngawih ngawih mai a ni. Amaherawhchu ringtute kan van neihna em em chu heng kan chunga thil lo thleng mek a hi Pathian hriatpuina lovin engmah thleng khawvelah hian thil thleng a awm lo a ni. Hun harsa kan tawh te a phal a, hun khirh kan tawh te a phal a ni. Amaherawhchu heng hun khirh leh hun harsa kan tawhna ruam atang hian Pathian hian enge min zirtir a tum amah amah kan hneihna hmanrua atan heng te hi hman a duh aniang a tih ah ngai ta ila a hahdam thlak maiin kan hria a, heng hri lo thleng kan tawrh mek kan hun tawn mek a hi hei keini pawh kan nu kan positive ve a a buaithlak ang reng khawp mai a, chutih rual chuan Pathian hian min zirtir duh a nei aniang an ti a, kan thla a phang hran lem lo a, Pathian min zirtir tum a hi kan zir chhuah pawh ka inring a, chumi zir chhuak tur pawh chuan member te pawh hi zaninah hian kan rilru inbuatsaih ta ila, a sawi tak ang khan kan kai thei a, kan la kai thei a, kan thenawm lawkah te, kan inbul lawkah te vei an awm nuk ang. Chuvangin heng hri te hi Pathianin kan chunga kan thatna turin engkim min thawhsak thin a ni tih hriain kan chungah a lo thleng a nih pawn ama hnenah thu lut ila. Lal Jehoshaphat-a ten Lalpa a tih ngaihna reng kan hre lo, i lam kan lo hawi ngawt mai a ni an tih ang khan Pathian lam ah Pathian lamah Pathian lam hawi ila, Pathian lamah tlu lut ila keinin tih theih tak tak kan nei lo a, ama min venna leh ama min tih chakna tel lo chuan engmah tak tak hi kan ti thei lo tih kha inhre thar ta ila. China kan sawi tak ang khan Pathian lama an hawi ngawt mai theihna turin zanin kan thusawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak se. Amen. Chutah ropui deuh mai kan ngai tha lawmawm hle mai Pu Mama hnen atangin. Enge kan secretary kha zai i la inring em? Kan secretary kha a la hma tho bawk a hla pakhat ban hma in hre thei em? Maw? Eh. Hla han thlan duh deuh bik te nei em ban hmain hla pakhat chu han ti leh lawk ila la hma tho dar riat khi la ri em em chuang lo bawk a. I duh ber kha han la tawp mai teh. Lei leh van thil zawng te aiin ti aw. Lei leh van thil zawng te aiin ka Lalpa kraws ka chuang a. Chutah chuanin ka Lalpa chu. Ka mit hmu leh ka beng hriaten sual lama min ti mah se. Thlarau Thianghlim in min hruai ang teh a chu ka chang ngei a. Chhandamtu hnenah ka inpe, a nunna min pek vangin. Hmangaihnain sawi mawi ang chatuan ram ka thlen thin. Keiin khawvel ka khem ve ta, khawvelin min khem ve ta. Ka Lalpa khaw chung zelin lei ram hi ka chhuahsan a. Chhandamtu hnenah ka inpe, a nunna min pek vangin. Hmangaihnain ka chawi mawi ang, chatuan ram ka thleng thlengin. Aw chhandamtu min hruai zel a, damlai kawng chu chawhai hian. Nasa te lawr huna kei pawh min hruai ve ang che. Chhandamtu hnenah ka inpe, a nunna min pek vangin. Hmangaihnain ka chawi mawi ang, chatuan ram ka thleng thlengin. Aw, kan inkhawm te kan lo bang dawn anga Pathian hnenah ka tawngtai leng chuan tawngtai zual kan inkhawm kan bang dawn nia lo tawngtai ang aw. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i hnena kan lo dil leh kan lo thlen angin zaninah inkhawmna hun tha nangin min neih tir a, kan inkhawm hun chhung zawngin buaina leh harsatna awm lovin nangin min hruai vangin hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa kan inkhawm banah te pawh Nangin min awmpui leh zel a, zanina kan thuchah sawi te pawh kha Lalpa kan thinlunga kan vawn reng a, a tul huna kan hman chhuah theihna turin zanin thuchah kan ngaihthlak te pawh kha nangin mal min sawm sak ang che. Kan hun hman leh zel tur te i kut a hlan chungin heng hi Fapa Lal Isua Krista hmingin rawn dil e. Amen. Thlan leh lawk ila kan chhuah hmain. Oi lo thla lang u. Hmel ti lang tur aw. Aw hmel ti lang leh lawk ila. Video on vek ang u le. Video on vek ila. Hmel ti lang ang. An lo chhuak Lak chung. Tumah tumah chhuak lo lawk ang. Video ti lang theuh. A la dawn aw. Hel ti lang lo kan la awm. Nia. Na kim lo. A chan ve vel kan la ti lang lo. Dan ai rem lo tuk a keimah. Zo e. Hmm.